United States state pahnih te chuan an ram ro rel dana lungoi lovin mania ro in rel in then hran an dua tual chung in dona a chhuah pha Texas le California state chu tangrualin mipui te sipai WF Western Forces Militia anin dina Florida po sipai beiturin mipui te anin thurual hle Sarkar force te thunun tu president chu TV a ain lan deuh seka ne na kan changtrep to tin boina laka filim sarkar thlop tu state te chu afak deuh luam thin mitam zokin athu soi chu an oi saklova boina punlun zelin WF10 Washington DC an thlengtrep to ni photographer Lin New York a thlenna hotel atangin news alo clear renga president thu soilai chu thla alak sak nge a apia loka bompuak a shele thin atu ka li le athopui journalist Joel te in khalchuakin mipui tuin tur nei lo mang ang pungkhom zinga anwakala ves an lo hak tir nu chuan mipui thin rim police tenen anin nek vel chu li in thla lak sak mol mola an boi nuai nakara anna sha rengin achi ai boi ve ei lo chuta photographer lano pangve tak Jesse chu anron hlap popa li in mun hima shruaivat Jesse hi ama ngai sang tu alonia aves a hak tir lai chuan meiche pakhat mipui zinga flek nen aron tlan lut thuta bom ti puakin li le Jesse han him hlau apuna chuan mitam tak thin Jesse beng akiu vunga li in kholaya ruang dar nuai te chu an thla lamol mola Jessin rap chungin a camera halo met deve bok journalist ho thlen khom na hotela li le Joelan hanmani zirtir tupa semi nena an thu chhuwa dan turte an soya li hian an wifi connection chu muang viau ma se a thalak te kha upload thowa tuma July nilia in beina lian tham tak a thlen tur thu Joelan lo soi ve bok ma se an chiang thai chia bik lova Karen aron thim ta thut mai boina chhuwa tangin power supply hi an nei mumal to lova he hotela po hian backup generator a omwanga thlengan ni an ti nak nu chuan semian li te chu DCA kal turin thu arona president interview nei pui ngei se adu wangani ma se journalist tan po tunari chuan hoithausa kal chu thil har satak ania pehel dan tur kong han dapangai semi chuan konga hria kalve maya du thu a soi chuak tamai li le Joelan tlan chiat ngai ta se itlan ve thei lawang tin an lo rem ti chi alova ma se a hnial zel wangin li chuan a kalve chu a rem ti ta ni li in chong chung lama ruma kal an tum chuan receptionist in power removal lo wangin elevator man a hlawom thu halo soi zawa Jesse ron lang hlolin aves kha pekir le atuma lom thu a shil luam bok li chuan nei ro thala tura I chhuale don chuan helmet khum to angche tin a fiam zawa Jesse in hunrei tak thalak ve to thu soin in dona le mun hlawom tak taka thala tura chhuwa ve achak thu a shila hei wang hian li hi angai sang hle ani li aruma a thlen chho nu chuan chol hadam pain ain buala ma se thla alak na hmuna thil rap thlak tak a hmu to te ami thla anron lang chuaya mitam tak thina in soi sakna le bom puak te tranpui theidin hmuna ding si lovin an thla alak sak angai thina ni atu ka jin chuak tur chuan ain pei toa Jesse kara lo thu an hmu chuan lin mak ati hle Joel nen anin haupa shepa ma se ama thua ronkal ani wangin hotir le ringot la ani silo li chuan shruai ve aremtia Charlottesville Virginia sami nen minlo ngak ro se atitani anin khalchua nu chuan semian Jesse nena inring renga om turin acha mola konga te chuan motor tam tak mipui hnut chia alo om trewa an helchar charangai checkpoint vathengin sipaiten an journalist ID uluk takin an lo enfia an tlang theita
an tlanzel nu chuan Semi le Joelan interview an nei huna Joela thil zo turte an soi dun vela FBI te nu kirin thlona mangin America mipui te hi isuat duangem ti velani gas station an vathlen chuan mi pathum silai paiten an lo venga petrol an mamo em wangin lauthong rutak chung chuan an dinga thun an lo phal thak lo ma se poisa tamjok pek anin tiam hnu chuan an phal saka heti la hian Jesse in thil mu anei wangin enfia atuma anjinga mi pakhat chuan azui ve ngal li ngai thalovin awa phei ve a an pia loka garasa mi pahni soisak shep anni hnuin an ban reka hlingin khai kan han lo ni silai kengpa chuan rukru anni thule boina an siam wanga tuar anni ti soya an la thi lo wangin Jesse hnena aka hlum tur jok du a thlan tir vela ma se haloding ngoi reng li in a soisa tupa nen chuan an thla alak saka an kalsan ta ni konga an tlan le zel nu chuan Jesse in camera voi khat po ka hmet theilova tran pui theini la kati khop mai atia midang chuan hei hi journalist nun phung ve reng ani hi ngaya nei tumro achan chu kha aya rap thlak tak tak kha ilatong don chawani tin an han shil chuan Jesse amit tuya tlazoi zoya inti pachangin tuna china chuan hoisen takin ka ma chhon toang aron ti chuak an tlanzel nu chuan khopui pakhat an wathleng hlola radio atangin fialo ruain president thusoi an the theya khopui chu chia in are tlok mai kholaya mishing ruang alet phunga li in Joel hnena motor ati din tir Jesse shruain helicopter tla lom chu athla langhal mola atal boi wang khan Jesse ngai damadila a camera ken lai chu apa ta ni thu soin boina lakata afilin nan an huana tom thlata apa che dan chu hangai dan ani vak lo Jesse chuan keima du thlanna ni hi anti chuan li in nichie mi kuti tuaremo an ka palche ni chuan atia Jesse minka chuan kathla ilo langem atilea li in chutiang thil chu ngai to lo turina shil zana chuan an chol hadama an pia loka silai ri le bompuak dur omna lam chu thlir chungin li in indona muna thla lain mun hlataka akal thin thu le tuna chuan an ram chu ngeya boina rap thlak tak a thleng tamai chu mak ati thu soiluama semian in jin tok na kha I hlo telani hi halo ti ve thung heti lai hian Joelan Jesse mu hil theilo chu halo tong thlamuan ve a chumi zan chuan kongpuya le motora te muin zan hun chu an mangtlang ta ni atu ka zan masa an thom shiat anin kana hmuna chuan an vakala li le Jesse ten hatam thayang ber thla lo lain silai muleng ka ra mi pakhat thi atang thlata achian te chuan smoke vom phain alo tlan chuak chu le lama tangin an lo thlir popa li in atha halo la ve mol bok achian ten mun hima an lo pot phei wata a hliam an boi som hal zung van doi thlak takin anunna an chan pan lova Jesse thalo la rengin a huai ve to khop mai hemi hnu hian an team te chu building a an lu thrama journalist te chuan an zui ve zela mi pakhat hliam tuar lo omin an kap hlum ngal mia Jesse chu hlau nain aron man lea team te chuan building chung chu an dap kwal zel boina zual pui a re hnu chuan pona Joel anui huwa an thil ton te kha ngaya anei to wangani sipain an mi man te chu stroi chuakin an kap hlum ngal veka Jesse hlat taka tangin an thla halo lak sak thei sham hemi hnu lok hian journalist te chuan ratlan ho in kulna han wathleng hlola an puan in kaite chu hakha veka wangin motora bok an ria lengaya Jesse in a camera chuak hluito tak boi pui pain li nen an ti duna li chuan a chung te po ram hnuai lama an bi ruk vek thu a shil vea Jesse in a thalak te an enkual chuan a fia that lo wangin alung oizan lo li in lo tong thlamuan vatin
thalak som thum chuang zinga pakhat chia chuatlak aom thin thua soya mi pakhat chathlatur Jesse hian chiang zetin alo lamana lin afak deuluam zana raltlantenen inkom hlimin atu khovar vele anin khal chuak lea konga te chuan building kang motor chia le ruangte a let pheipeng phunga anthil mu chu mumang ang lek lek zok ani Jesse in thala charcharin a thian te hmel chu atilang ve a antlan zel nu chuan kho pakhat indo le boina in a chim boi reng lo na mun an va thleng hlola thomhnu dora lutin angak tunu hnena chuan an khua remna le muanna ombik chan chu an zot taringot mai an khua hian boina mitam zok thina pumpel nan sarkar ando velova ralmuang takin anom phani tin dor ngak tunu chuan soi Jesse li hnena korthar in bel turin antivela ain thuam nu chuan a hlim hmel pulai chu thla lak sak vata li nui hmel avai khat hmuna ani wangani hemi nu hian li semi bulakalin inchunga silai keng loading reng te chu halo ko hmua mun ral muang tak tak hi aum lawani hi semi chuan ati sapa anjin kong zo chunzom lein inti hlimna mun an va thlenga kongla ya mi pakhat ruang halo let reng mai chulai mun chu lin uluk takin ain thli thlai masate tea tuma a hmu lo wangin kalle mayan tum chuta silain an motor an ron kapa joela hlau thong chu tlan chuak phutin ruang kha achil zuya truck phena abi ruk puita ni an hmaloka chuan sniper ten silai ron kap tu kha an lo chang me ka joela tlan phei chu han ron ka fu teu hle li le Jesse in thla an lo lak sak lain joelan sipai te chu biak ka lo tuma an mi bei mek te chu tu tenge hriat chiana du wangani ma se chumi te chu sipai pa ngai nilovin an thian te that tu changlek an lo nia inami an waka hlum hnu chuan journalist te chuan hanjin kong an zo le theita an tlan le fe hnuin an hnunga motor pakhat chak takin aron tlana boina chhuah hlavin li in pa san tum chuan aron tlan pel du hau lo ngeiom tak takin an ron fiam zuya joela thiante journalist tho Tony le bohai teni in an lo prank lekani hotela an thlen lai khan joela zurui chuan an kalna tur alo shil peka Tonian Joel Jesse chelo iti zia isoi kha alati zui Tony phurlu tuk chu han motora alut phaya Jesse po ban phei ve in an hlim tlang hle bohai chu chak takin atlan zuya liin Jesse angai tua man viau ma se Tonian bohai kha mi fel tak ani thu alo soya li ngai atha thei chuang lo military motor ron lang thutin an su tre pa kong sira koi zokin thingkung an suman teu hle kong puya an tlan let le nu chuan bohaya kar kha kong kharin hong vekin huan bula alo dinga film khur takin hanwa en fianak chuan sipain hanlo man tlat mai ruang thanem tak an phum lai chuan an thing thitira semian sipai pa ngai an ni hau lo arukin he thil hi an tiani hati sapa Joelan an journalist ID mangin an him thei aring ve thung Lee Joel le Tony te vakalin bohai le Jesse te chu han zinga mi an ni thuan vasoya Charlottesville rei taknua university an hon lena chim tura kal an ni thu Joelan asoya chuta an ho tu ber chuan bohai hakap le tatop maile Jesse chu hlau thon na men lovin aron mana Tony hatrap zoi chupa chuan khoi tanga ronkal nge an ni azota anom na state theu an soi diat Tony Hong Kong atanga ronkal ani ti an hriat chuan akap let ve ngal topa mangang le thabar taka umin semi motor nen haron langhlol sipai te chu na takin asuwa an than laisa chuan han tlalut tani Jesse pot tlathavein Joelan halo pot chuak vata motora an lut ngal rok an tlan chua lai chuan sipai dangin ron kap zuin chulai mun chu an chua san thei sha mani
Joel le Jesse an trap zoya Jesse phei chu aluak bor semian ka khal thei to lo aron ti chuaka sipai te khan an lo kap fu manani asit nunga thutirin Joel an chak takina khala ram hnuaia thingkang hlua te chu an tlan pel zel Charlottesville la WF ho camp an vathleng hlola an fleka chuan RC pahni chia om vandoi thlak takin semi an chan mana an tlai ma mani Joel ril runalu tuk chu au ruwa semi ruang chu sipai ten han langal liin semi ruang thla alak chu adilit lea journalist dang an thian te chuan chanchin an lo shil sarkar lam thlop tu tamjok chu hanin surrender towa DC chu sipai tlem te chen an veng to ni president nunna ader thong to ema an interview man don lo ang khop mai Joel alung oi theilova semi khan alo thlonin anunna a hlan don asin ativin hlur Li le Jesse te chu dil kama thu hadamin Jesse in tun truma anjin chuak zet chu apiana tulama hathil ton towa a hlau ber trum ani ti le ahmahuna tan thil tam tak azir chua thu asoi chuaka Joel an motora semi thisen kai asil fai nu chuan WF ho rualin an chuaka White House an beina han lo cover zung thei don wangani Sarkar lam tang tamjok in surrender ma se White House bula thahnem tak an lo lawma WF chuan Lincoln Memorial Building bei masain an hnungloka journalist ten hanzui ve zela Jesse pon hanin kaplai thla chiang zetin alo la ve bok Li chu anatna PTSD chuakin chechangam lavina dingkhong renga Joel an har chuak turin aron shil Tank le helicopter aron thleng zuya sipai te chuan an hnai to hle journalist te chu indo motor hnunga biruin an pan hnai ve zela chuta an hma loka motor chu apuak deuh thut Li te chu building chunga an tlan lut roka Jesse du tholu tuk chu tlan lut ve talo chuan thla lamol mola motora sipai kang hlum lai te Tankin White House hual tu bang asu chelai te alaman veka Li ero alapa ngai theizan lo atrap zoya anin do na huna chuan Joelan hatlan puidor journalist dang po lowam vein Secret Service ten President White House atanga an la chuak lai an va muwa ma se han lo dang man achunga chuang te chu silain an clear popa President achuang ve hau lo mai Jesse Khan a camera alo la met de chuaya Li po apa ngai ve deu to minbu mantumani kha tin White House a President diktak zong turin an luta WF sipai havin an ronzui ve ngal Ruang chen khat in chunga lo let phung bak mu tura omlova sipai te ron lutin kiltin andap kwal ngala conference room a agent pakhatin abana lo pharwa mai agent chuan inbiak adu thule president nunna zuwa turin angena engsoi set lovin sipai ten han kap let ngal top White House chunga lut thuk zelin agent ten an lo kap let vea mithi thla journalist ten an lo la ve zel bok agent tenen anin ka boilain Jesse thla la turin aron ding chuak thuta Li in halo namson wat silai mu tam tak Li in adonga Jesse chuan khur zoi chungin athla alo lak sak shil hei taka Jesse hadin reng lai chuan Joelan Oval Office a kalvat turin aron tia President chu sipain hanlo hual thap to an ka hlum main Joelan lo kap su athu soito ber ka sheduani aron ti tuara President chuan min tha tir su ati trok Joelan atoke tin sipai te chuan President chu an kap hluma nena an changta Jesse chuan a camera lek chuakin sipai te chu President ruang ma anin posa an thla alak sakta ni